Hlauhawm le Thilmak Lawrkhawm Hmuithla ka Phur kumsang ni panga kha nita in ka hria ka chiang tabik lo se songa khian thilpoimo ti turin zan khat ria tumin ka bike pulsar DTSI dum tlehlar ngei mai chuan ka kala ma se zan muddon hnaidar ko le chan vevel nita in ka hria kanu hian ipute hi a thalo riawania zan in po dai ka ring lo aron ti taxi avangin dar som vela aizol pan turin ka chuaka karil ruwa chuan kapute chu o akalmayang kati rawa ka Hlauhawm ruang reng khop mai chutia ril rungai tuana nena ka inkom mel lai chuan selling pelin selling dai ka thleng titi tamaya ka zun lo chuak ang reng bok nen zun ram thiar pa turin selling dai a khian ka chola khatia ka zung zo ka bai ka kalon le chia ka ti nun rual chuan a hnung si thi aron rit nul maya ka tekin dana chuan mihring sathalam pang kg po tamfe tur phur ang mai hi ani ti ila ka soisual ka ring lo ka bike ka tinung laklo to si han hoi donila ka hoi hre ve ting tang to box si a chan chu han hoi ngotila ka hmu du lo tak ka hmu palang ti ka hlau si chutia hlau ru deuh chung chuan ka bike chu ka start ta alom ari dreu zek box si a first gear ra ka po fan chung po chuan duangin a khal hlei theilo ani ber mai ma se ka hlau lo na zong fom khomin ka tlan chuak ta ani chu khatia ka tlan chung khan ka hnung aron za chuaya ka sam hnung lam te hi chem tu omang mai hian aron thole heu thin ka hlau chu ani ta ber mai ka terila fana ka hmulthi adinga ka mur chuai boka theilovin ka sai glass chu trideu chung chuan ka vakuai herdewa hlimthla ka ti don nge chhum ang mai hian mihring ruang am a ruang ama po hmeichhia ti hriat reng sam sei deuh asama mai khu zun mai hi ka lo phur ani chu ke tlangwal puitling to le ngal he tiang lam ka ton ngai lo wangte po aniang ka hlau lutuk ka mur chuak chuaya ka hmulthi ading ura ka tirila khura achang phei hi chuan ka ngong hnung lam hi aron khoi thine mo ti tur hian aron hit le chuai thin ava hre om tak em sawa anga thla neininga tila chuan ka thla ka za panga ka bike nu chia thlo chu avang hi ka na pa hlau pia lama karil ruwa lo lang chu mana ka pa po in min lo hril thin Hmuithla an ti hi ani thei mai angem le te ka ti rawa alo ni ani chuan tuna ka phurlai po hi ani ngei ka ringa chutianga ril ru tong trai mol chung chuan ram hlun not ho ram zawkhua an ti thleng ka phur chu ka van ne siamin ka hma zona hian sumo a hnunga truckin aron zui hi ka hmu ta hlau maya aloma ka lom zia chu pathianin ka tong trai na a chang ani ka ti lo theilo chung motor pahnih ron in zui chho ka hmu rual chuan ring fashan hian min puiru ti le ka bike ka tluk ka ruala khata chin kha ka kho hmu po athim ngal veka ka harle chuan damdo ina ka lo oma ka ke veilam hi an lo cher bur mai hi alo ni a kanu chuan enge thil om zia min lo ti he hoa ke chuan kanu bula chuan engkim ka hril ta veka ka pa chuan Hmuithla ani chu keipo ka phur fo alom alo ti sam et peka kanu in alo khaka khata tang khan poimo a po ni se long ran tur po ni se zan chua chu khoilam hi ani to pakhat na the hands raises him kumsang ni khan eBay ya Bilston hamalem zia pakhat the hands raises him chu zor chua ania anu le zela po he lemzia hi lemzia sang na saber pakhat aron ni chhota ani he lemzia hian mi pano pang pakhat le mei cheno telem pakhat dar thalang kong khar bula an ding lai ani a he lemzia peifel ani hnuwa leima saber tu chu Hollywood actor John Marley ani a chumi hne na tang chuan California a nu patuak khat chuan chu milem thil ken tel thalo tak rereng chung chuan an lei chhong vele a chumi te nu pasoidan chuan zana hian chu lemziak ka milem chu an wak kwal thina achang phei chuan a lemziak pum pui chu abo vek zela tin milem an khaina pindana po chuan lemziaka mi pano pang chu awa kwal vel thin ni om takani
uluk le chik deuh hleka chu lemzia en reng phei chuan khosik le taksa zoi ngoi na te anei thei ni nan soya naupang zual deuh te phei chuan hlawa aw vak chungin an tlan chiat san thin ani puitling ho zawk po chu mu thei si lo kutin an ma ni ron khoi angte boruak lum le ro tak main aron chem angte in an hre thin nge ani online atanga lemzi en ringot po in mithen khat chuan omnom lo na le hlauna mak tak main an ma ni chu aman thin thu an sei bok ani heng thil an report chi hrang he lemziak tu hian a hriat ve chuan mak ti tho ma sela mak atilu tuk lo ti asoya a chan chu a lemziak review tura a roi mi pahni te chu mak tak mai le natlong na soi tur om loin an thi ve ti asoi bok pahni na the martil plantation hi USA in hrang an soilar le khovel pum huwa po a hetiang lama lang sar ani a he in hi kumsang khat jasari somkua paruk dai to khan sak ani a an sak na mun hi America ram lo lu ma satu te in phom na mun hlui chunga ani a hrang om reng po ani he hmuna hian atlem bera tual thana voi som chuang a thleng to a Thilmak emo chu a hma po in an lo mu to thin reng ani hetiang lama aron lar chua hluai na ve thungero chu kumsang kha zakua somriata dar thalang lian anda bela tang chi khan ani he in rotlo tu te chuan chu dar thalang liana chuan meiche pakhat tha an mu fo thina hei mai ba ka hian he dar thalanga hian no pangkut tha te po an mu thin bok ani shechiang deuh hlek in ti ho chuan he an thla mu hi sara u draft le afa te ho tura an hrai hlum tak te kha ni in an soya chu dar thalanga chuan an thla chu an tanganga langsar takin an ron in lar thin ani an ring ani pathum na in nei thuam hrang ama alam thin chu kumsang khat zariat somli pakua khan meiche pakhat chung ko khosa thei takami ana bekar chu thir lam siam chuana in hlo thin mi pa pakhat zuna a oi tlat maya anapa Alice Baker chuan afanu chu tiang mi hnuai hnungjok nei tir chu atum hau lo mai tuma hnekin ami pa po chu an omna khuwa altu na tang chuan a hnot chuak daya afanu thin rim lutuk chu tuma ngai zong po nei tum to chuang lo le pasal po nei to chuang lo chuan anun chu thin rim na le thin urna a mangralin kumsang kha zakwa sompali khan athita a hetianga apa in adu tak mai a hno chu ma hian ana hian in nei kormoi tak mai alo siam tir mana ma se adin munin azir tak lo wangin a in nei kor thruisa po chu an ma ni ang thowa khosa thei Elizabeth chuan an in nei na chuan a hak saka a hnu loka museum a da lu anita ani he museum a da ani lai hian a en tu thren khat chuan he in nei kor hi ama in a che thei ni in an soi ta fowa abik takin thabil zan ngat phei chuan anin nei kor chu ama in a in soi hluawa achang phei chuan meiche thla te po an mutel thin bokani hemi chungchang en dik tu te po hian hei hi enge a chan om ang an chui chuak thei bik lowa an thutluk nani taber chu he in nei kor nei tu tak hian atopa a in nei kor chu aron lam le ta ni berin an nga yani palina chermi tina thei Newport Rhode Island hi United States ko puizinga po a upaber pol ni in kumsang khat zaruk somkwa dai to a din kha ani a he tuipui kam khotheng thonuam zet maya hian America mi ho sa ho tam tak chuan ni pui kholum an tlan chiat san thin ani he khuwa a lal upa in hlui om ho chu tharau chi hrangin a chen chil nia an hriata wangin a hming thang hlom le maya chung zinga pakhat Belcourt Castle chu Oliver Hazard Perry Belmont America khotlang le politics vela po in mang ve tak mai chuan kumsang khat zariat somkua pali khan aleya he in chunga thil chi hrang zinga mi te en hlo le ngai ven ber chu chair pahni om chu ani an soidan chuan he chair pahni te hi tharau engemaw tak main a chen chil thlata he chair a thu te reng chu votin a tham sung lo pon omnom lo na riau te po an nei thin ani a then te phei chu an han thut vele khan engin emo mu thei si lo hian an ma ni chu a thut bet ni te hian an in hre thina
damlo na savak si lo te poin atlak buak thina ni mi then khatero chu hetianga an thut vele hian ne tak main enge ani hria si lo hian chera tang chuan anam thole lop zel mai ani pangana nautelem sang a thalak phal lo tu chu kumsang khat zariat somkua khan Robert Otoki West Florida ami chuan he nautelem tri baiom takmai hi aneya nautelem chu an chi a hlo pakhat black magic lam boi puina sa thei tak le mi pano pangchung tengai na vak lo tu pek ani nge a nau pang chuan a nautelem chu a lomin kombera a hmanga a bemol mol thina ma se midangin an hriat ve mi lo chu nautelem chuan a belet ve thin ti an hrelo chu ani auto a then om te po chuan auto teina tuma an om lo po in chu nautelem chu ama a om mun a son kual thin chu an hmu thin boka an rap ru hle thin ani reilo te hnuwa nautelem chuan a om dan phung thlakin in chung bungrua chu ati chheta zewa atira chuan nautelem nei tu mi pano pang Robert chu an mo pu thina ani ero chuan a nautelem ti chu ani thu soin a hlau thu hi a soi chuak hial nge a nautelem chu hun engemaw chen chu an da boin naupang Robert po chu lo puitlingin an chen na in chu aron ro chuna athi kumsang khat zakua somsari pahnih thleng khan upato tak ni in alu ave thunga athi hnu chuan chung kodangin an ron lei chhong vele a ta chuan nautelem po chu aron lang vele hlol maya an hmeichhe naupang ber chuan lawm viau ma se anu le pa te bula nautelem chu zanlaya a che son thin thu le ama po chu tha tum le tak zela wangin Key West Museum a an peta top mai ani tun thleng poin he museum a hian ala om tareng maya maktak main he nautelem thala tur hian dil hmasak phot zelanga ya chutianga dil lem lowa thala te chunga chuan chiat na le van duaina maktak mai a thleng bok thin ani an dana museum a po chuan spell cham tur ziakin an da a an chia in a chen chila wangin thalak don chuan nautelem hnena thalak dilna spell chu cham masazel turin hriat tirna an tar hial ani